le tun hen zan ani to a I dar kwa le tlem ani to a chuanin ni zan lama Q&A in rona kati a question in ron zo how kha karon chang don chewa chuan avai kha chuanin ka chang vek seng lawa le hei apoi mo tur chin ang ho chia kha kala chua ka kala khom ve ni chu mo chuanin khanga question in ron zo te le hei question in ron zo in ang che chiang te ka chu ka ti vek kher lo ni chu hei entinan engin yang Christmas le kum thari man Christmas I man dan ti vel ang te po kha zo na kha pali panga vel khala ta ang se kang te kha pakhat angin karon shoot dal don ta chu no shat sak ve don nia sei ve de unel no ala ni chu ta han tlem te ka li suak ve a tlem te question hi somdi panga mor ve ka li suak ve a henga hi I chang ve don che ni ti ve chin na mo chuan sever hi single embial nui nei am ti nya nei lawa ka single chianga mom im chung chang ai chuanin I favorite singer ti hi ka ajia po khanin ka bio khan ka da Celine Dion hi favorite singer ani icon chunga ila saka moi iti ber icon chunga kala saka moi ka ti ber chu thinlung thon thu le a thlon mai mo kha nal ka ti ber apani khan dang po khan nal ka ti vek thawa nal ka ti lau ti ni chuang lawin ma se tun no ke en le thleng po hianin ami chela wi te po khan nal tho ber ang kha ka nei lo ni chu chuan favorite color hianin lu te nga favorite ya han choose tur ang kha ka nei shan lo ani chu than chu hei thom no azir te entiran hei rong chu phone ang chia te po hei rong dark lampang ka du ta chuanin I t-shirt anga chuanin rong light lampang ka du le dei ta chuanin kekora chuanin I adum ti vel hei dark lampang ha ka du le dei ta hei thila zir khan I item sa zir khanin ka color du zong khain ang lau chuan chuanin va choose the ang kha ka nei lo chuanin amoi ka ti vek color zong zong ho nal lo ti ka nei lo chuan Christmas hi mang nuam em man dan Christmas hi ka mang nuam ani maya kan dam chata sung tin en lim ta kan mang thei ani hi chuanin siat na te thleng rup lo ani hi chuanin kan mang nuam kan mang thai chu ni maya chuanin ka man dan tlang pui chu in khom le zai khom ti vel te le chian te ne na thil han kan hawa han ei ho ti vel ang kha Christmas kan man dan tlang lon ang khan ka manga ni mai chutianga special ta ka man vel ang kha ka nei shan chuang lao chuan tunge icon contestant puya ingai nat ber icon contestant pui te hianin chutianga wangai nat big hi ka nei lova ka ngai na vek an va in mo chuanin va choose tur tak ang hi ka shelo ka ngai na vek an va in an fel veka chuanin an fel veka di top mai ni so I thiam lao chuan tunge to ka cher zo chi ta chip no mi ti em a chan hi anon zo lai po hang kan nui za ta chip hi anuam ka tia chan chu kan khwa ma ni ka pian ka sei len na tiang kumsom pali kumsom pathum kan nei thleng chip a chang ta chip a pom ta anuam ka tia chu a chan ani ngal bok kan khwa ani ta mo kan khwa hei pian kan sei len na mel shiat engkim nu le pa chung khat te omna ani wang khan nuam ka tia chu a chan ani chuan Messi or Ronaldo ti hi football lampang hi World Cup te ni lo chuanin FIFA World Cup te ni lo chuanin hei
eng match mo a om ve chin he tiang wi ke en vak lawa I ma se ke she ve ni an ma ni he zamo chu bang chuanin Ronaldo hi kan thlang a Ronaldo chuan K-pop I du em zona question number 9 a hianin K-pop I du em ti ania chuanin K-pop hi ke en ve china hei tunna in K-pop aron trending em a I khosak lampang Korean te Chinese te Japanese te India ram achangpon K-pop lampang alu thi an oma an tama chuanin tun lai kan khovel changkan na ina aken tel zel te po ani mai theye ke en ve china chuan chu tianga ka dul tuka beti turang kha chu kan lawa ma se an ma nia en ton tlak lai turang kha hei an ma nia vazir thei thil ang a om chuanin ka vazira ka ve ena le tun lai khovel changkan na ina aken tel le tun lai trending em ani awang hianin ke en ve china tin boy band te girl band te po hei zai thiam ti ang te le an hla te le an ma ni performance te ka tiang zong ang kha du ang chi te po ka nei ve ma se va at lu tuk ang chiang kha ka ni lawa ka du ve thau tin ani chu kan choi kwal do ani chu chuan favorite song a hianin chu chu amoi ka tilu tuk han ti tur hanti kur hluai turang kha ka nation lo ani chu mo ma se moi ka ti top thei lo chu My Heart Will Go On Celine Dion in Titanic la asak kha le Titanic hi ka ending thei lawa ka favorite movie kan ti theiang chu tiang jing ami pakhat chu nia favorite movie ka ending thei lo hei en zo tuna tian enter tele en zo chia poni la ke en non le don tele ke en reng pe tiang chiang khan ta chu wang chuanin le an OST hianal bokai shem My Heart Will Go On chuanin Celine Dion hla thau nghe kha I Love You kha nal ka diro I love please say you love me too thì phải kha I love you chuan không nghe cùng thar I man don ti ania zona som pakhat na kum thar hi kan kholama ka manga chan chu I kan kholama te program kan go shenin chan vo shang te min lo pe ve khang kha za om khatia chuan chuan kan kholama man khatum chuan I date of birth kumeng zat nge ini ti ania tuna hianin kumsom pakwana ka mang me kana kum han kumsom ni kan don ta ni chu ve to ana chuanin February ni kwa 2005 kha ka date of birth ani tuna han kumsom pakwa kan mek ani icon top 10 ni phu in tm phu in ti kong zo nga chuan ke ai phu pon tama ma se 50-50 kan ti ang phu ka in ti na kha 15 ta che phu ka in ti lo na kha 15 ta che I tiang vel chu ni ta se chang I hei kan lo zai ve chi na za hi nuam kan te chuan din chua mi ten kan zai min ngai hlut sak se lo boral ta po ni ila I zo than ki ma chu yu dai kon top 10 na mi kha ania chuanin ti vel an soya YouTube te le TV te kan zai mu tur om ve reng tur te kha I lu ka tia chu wang chuanin ya kan ti deuh duan ni chu zo na chang ka peng thui lu tu chuan yu dai kon top 10 ni hi ka phu ka in ti na hi 50% vel ania ka phu ka in ti lo na ke a thiam le cha po an tam ka ti na hi 50% vel ani thau chuan chang meng cheu chuan som palina he zo nei tam lu tuka moi nei hian ship na sa si chewa atak tak ani em ati hi in ngai zong tak tak em ati na
ang kia ka ngai dewa nge azo na ki pok halau ni lo mai theya I nia moi moi ne ha kan zui na sa a kan kum te lo in thlau lo bok nei kan kom ngai ang nga tin ama hi a fel boka a caring mo moi moi hi a keima kher lo po mi dang po a care veka chuanin mi poisoi hi a hlau lu tuka in thlashung mi le in thlashung mi takhi nia chuan angai sam dewe ti mai lawa chuan angai sam dewe ti mai lawa chuan ama hi a fel tuka chuan in thlashung mi nia chuan ni hei kanin zui na sa a chuanin hei fence te han ti hlim na han ti enge thil enge mo han show te kha chu kan nei ve ani amaro chu khatiang in ngai zon na thil kha chu awm lo ani chian cha kan dia unau kan dia chu ani mai chuan stage performance le nangma reality hi a in ang lo a sang hlak ate chu lo na pon lo ta ma se I hemi chong chang han soi do tlem ka nei ve thaw wangin karon li chuak ve thau ta nia stage ai chuanin a hla thu mil te le mipui audience te kan chaw phur nan khanin enge nyang thei patop khan nei a hotani chuan thei patop khanin han otem maila ti kha karil ro om dan chin ania chu wang chuan hei khatiang ha karon che chuak ta chin ani mai ta chuanin keima reality ngor hi chu ni keima hi kaloki velo du mo chuanin selfish lu tu kan ti don chuanin teng selfish lu tu chuang si lawa tinge ka in chuang keima hi hei mi vabia ka vati som ang thei ka thiam ve vak lawa ni chu hei face to face anga phei chuanin ka thiam ve lu tu ka thiam lu tu lawa ni chu mi han chhona animo chu ti ka ti hei tai te hawina an han ti vel samsung te ven ti an han ka thiam ve chin lawa ni chu chuanin chu te wang chuan in du ni te ha ka hlo ta ni chuan ma se ka in du wang ani lawa nia ka thiam ve lo ka tiang kha miron bia ula chuanin thadewin ke lo chang me ang cheu chuan over lo ula over hi ka ti thei lo over hi kaning hei pa ngai deuin in di lang u chuan sialsuk ilokal khan nuami ti emi hmudan sialsuk kalokal khan nuam ka tia kha ka voi thum nge voi li ron kal na ni ta sialsuk khamo chuanin hei kan chung te api te khwa ania chuwang chuanin chung te hei angkha anom neu wang khanin kan ong kal zeu ani chu chuan sialsuk khwa shim kha in changka nga le amun ma te po anwa ma tin tlang vel te po anwa ma chuwang te chuan aniang chu ka hmu dan ninghal bok ro se chuan ami pui te point fel anwam ka ti hle bok chuanin iram kal chak na ber ram kal chak na ber ti chuan tun din hmuna chuanin kal chak nei ka nga lu tu ka mo New Year ka kal chak chuan izin to na a nuam le ti ber Mizoram or foreign Mizoram or foreign or aron tia Mizoram le foreign ang khan soi ta ila foreign a hi chuanin kalakal lawa chuwang chuan soi wa ka shawak lo ta ni Mizoram anga chuanin nuam kala ti ber chu champhai kha niang champhai kha nuam ka ti na lana kan kal khanin din lut te din luat thla koi pain an in vel mu pa in champhai khanin kan lut koi zuai emo khang ve ka champhai kha nuam ka ti mundang bok tlang ti te then tlang ti te po nuam veka chuan ma se champhai anuam ka ti na chan pakhat chu phaizol bu mun ani lo leilet leilet cham tul han om kang tiang hmu tur han om te kha nuam ka ti hadam thak foreign chu kala kal lo mon chu ma chon so tu she lao en hai pe na
en hai pen a hlai du ber atia en hai pen la a hianin du ber soi tur vak buk si lo ka ngai thla ve nual ani chu ma se du ber han soi tur ha ka si lo tu nge i best friend han ti tur hi ka nei em pok si lo hei chian chu ka nga a chian tha tak tak ang po kha te changa kom te school kal na changa kom te ka tian si chian tha tak tak ka ta na in pe zo em ang si te le mun dang dang ami chian ang te po ka nga ani chu ka nei ve nual ka nga ni la bin ka nei ve nual amaro chu best friend han ti tur ang kha ka nei shan lo chu tiang in mo cái chuyện thế giống giống hình như mấy ai sang cái tài tê Samsung anh em hiện anh com ngay mail best friend anh em nia Samsung này hi afela i fiam thu du com anh em mà Samsung này hi mo cái best friend cho anh em yang cho anh em po hi cái chuyện ba thao nia cho anh in ama po cái best friend anh ha anh vai hiền cho anh cho mẹ đủ zong à hiền cái chú sa làm ai hiền lùi sa hi chắc ai hi cái thầy làวันนี้chú chọn chèn col hi tên ông làm mình lo ngày sắc là ula anh em mua ăn cái tia anh em mua nè chú bảo cho anh cái đủ làวันนี้chú mua chọn ý chọn anh em cả sang hai hi thang cái tia chọn cái quang chú cái đủ cái quang hi mà sẽ cái quang hi hay chum thì về làm bao hàng cái đủ chọn nào cái quang bao hi fry rau rắp ăn trên cái đủ này chú chọn lùi sa hi chu cái lúc tục là wa chuan seafood ang ho chu cái lệ thầy thấu hay anh tiếng cái tiếng octopus te po hi cái thầy thấu ani chu chuan mà sẽ chắc ai chu cái thầy lâu i seafood ta mi chắc ai ang chi lian đều đều ang po khamo ka hot thấu mặc lu tục ka bol vek sen chuan chuan chu cái soi mà sai ngot chuan chu anita Luisa lui lam hi cái lâu ta chuanin sa hi ka ngei na thawa ma se sa rum rot ai chuanin alu fry om se dal kan om le bok se mai an bai om se mar charot tui tok nen chu ka du ber chuan samchok pum chum nen chung chu ka du chuan sa hi ka du lo ko tin ani lo ania cái vek thau mà sẽ sa anh chung chu ka ngei na zo ka ti na ni chu nangma polin concert in ei ve do nem i ke ma pola concert hi ka nei do nem po shilo chan chu a hau taka i le kan hlo ting lo palang ti te po hlo ma mo chu wan chuanin pathian remati hunte omani chuan kala nei thut mai thei boka ma se tun nai rum ruma chuan ni lo mai theia chuan ma se tun din huna chuanin ka tiang kha kala ril ruk lu tuk chia lo chuan mei che du zong sam se nge sam toy mei chia hi chu an sam hi an sei nap mei se nal ka tia chuan fel mei bok se chuan ui nge zo te tiang ran hi ka ngai na over lo ni chu mo ke ma hian to tiang in hei ka va du lawa ka va ti na ni chuang lawin i ma se zo te a chuanin ui hi chu ka ngai na zo chuan height le weight fit nga le inches ru ka sang ka nia chuan tuna hianin ka cher lut to ka kai ma hi ke de somli paruk kein buk nun ve khan ke de somli paruk ka nia tuna hian tlem te in ka gain le to ali sari li riat ka kai le mai thei to tiang vel chu ke mai ka cher lut to ka mo ms anen khan una in ni mi ms hi ka chian pa nia chuanin heta na anei chang hianin heta ron om chho ve china kan bula hian esaden erisbotic ka umo ten hian lawin koma kenin en bokanin koma chu vel wang chuanin heta lama te ron om chho china
chuan min buai pui em a I katan hian a tha em a esanen hian an pahnih hian chuwan chuanin thisen zom chuni lo mai la thisen zom chuni lo mai la ka u nau an ni chuan tai te hi hmuh dan tai te hi misin share lutuk mai ania hei contest lai te pawh khan ni se ani chu hei kan zai zo kan zi khwa to te khan ani chu a in review char pe ang chi ang kha le ama hi mi ti thlap ani in ka sia chuan ama hi fel lutuka hei a chapau lo ama hi a in ngai tlawm top ani chu maw chu vel te chu ka hmuh dan ania chuanin ama hi mi fel tak ani chuan khovel hmeichhia or mipa hmel tha I tih ber hmeichhia leh mipa hmel tha tih maw hmel that zawng angah chuanin Marilyn Monroe hi a hmel tha ka ti hei a picture vel hian shem chuan a hmel tha ka tia chuan mipa chuanin David Beckham hi a hmel tha ka ti chuan mizo zinga zai thiam I tih ber mizo zinga zai thiam ka tih ber chu pivanlal ruati ani zai thiam ka ti over ama hi maw pivanlal ruati hi ka duh top mizo zinga zai thiam ti ber sai zo che zema bo kai om chin ti ro zema bo ga han ko om china sang ni som ni pan ni an lau sang ni som ni pakhat ani lau sang ni som ni pan ni zo sang ni som ni pan ni sang ni som ni pakhat kum top lam atang khanin ka oma chuanin sang ni som ni pathum March tha thleng angha ka om chumi in carbon fel chu ka om kanu te te bula mo school ka kalawang khan chuanin kulang ek chiar lai kha ai kon itlak zana I feelings ai kon katlak zang khanin hei nia theina zong kan no sor khom ve ai kon ka katlak zang khanin theina zong ha kan no sor khom ve a thei top kan no chwa ve ni chu khata khanin mase ka hon nuwa ka zai kan ended khanin top 8 kan in ti sak zan mo val taw lo ka sak zana ka en khanin monitor ha ka she thei lo ani chu ke man ka ba choi sel ani lo nia monitor ha ka she thei lo ta ka mi zan kha ta te po an za chat tir le lop zan kha nia monitor ha ka she thei lo ke man choi na chang ka lo shi lo bok nen monitor ha ka she thei lo ta chuwan chuanin timing kha ka keep lo na salu tuka chuan a tempo kha ka man lo to ani chu ke ma khan hei ka zai bai na salu tu ka ni chu chuan ka ta khan ka tla nga ka tia chuanin ma se hei ka u te ho khanin hei chian te dang po hla tu thei ngil te le zai swal te pon om alom chuwan chuan eng lo du su an tia tikha min hnem ve ni chuwan chuanin tlak ka in rin na kha 40% tlak ka in rin na kha 60% ni ta se tlak ka in rin lo na kha 40% vel ani ta 10% vel chawin atam ani chuan tlak kha ka in ring thawa ma se ka in ring lut tuk lo ani chu chuanin ma se ka tla kha pui ka tilawa ni ka za dang ke en non le khan anok tun hno kan en non le po han ka tla hi ka ta na chazo ka ni hi ka tia chuan ka choi deuh do ni chuan ka tlak lai ta ka feelings chu kan ti te kan tong ka tlak lai ta ka feelings chu chu tiang feelings shan po ko nei chuang lo hei ke ma ha kamang nei ka soyang kamang vek chuanin ka cha kha chuak ve dewa ma se ka chap lo ani chu zong chun mai ro se chuanin petera le bk pa bk mu dan u petera hi fani topa ama hi a fel lut tu ka chuanin engting en yang no pangber no te chui thian min chui thiama hei pa lo ni to wang te po ni mai theya no pangber lo ni na la ya no te
no te ber ang chiang hian min treat thiam em em chuanin amai a fela ui kom lo boxia chuan chu ka hmu dan ni ta se amai fel lut tuka chuan papi ke hi mai papi ke a hi poi fel lut tukania ama wang hian program te ka nei pha china chang phei chuan a anin ngai tlom an mani hi mo an fel lut tuk soiwang ena ka shelo an fel ani top mai ni chuan Bible chang i du ber Psalm number som thum pasari na changa yom dan tu chual pa chung a ngatla ma churing la man ti vekang ti ani ma se pi ti dan taka chang hian kalawin khat zo lo le china ama hian soi do la vang cái thiam lệ đó soi chung dom da đó cái thiam lệ đó chuang la đó là rem remi le din luai mu dan rem remi hi top 50 ka second round kan tlinga top 50 kan ti sel dong khanin sar tluanga noi sar tluanga bula kan zir don ta la kha ani chanin ka lung rung na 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 ti kha sata chuan ke in thin lung thon thu kha ka sata chuan khang vela changha kan in shet to ni chuan ama hi azai thiam lu tu ka rem hi offload hi nal ka tia chuan top 10 kan tlin ho pui zinga phei ka chuanin mei che om chun lo ni na la ya nen ama kha azai thiam ka ti lu tu ka chuan ma hi fel boka chuanin i mi za ya ngai thiam boka ama hi a fel re mo an soi wang ena ka shelo a fel ani top mai ni din lua po tu tiang thau chu ama hi a fel mo chuan an fel em ani an mani ka mu dan chu an fel ani komeng zat ini achangin nge izai ka zai chan nai chu rei to khop mai mo chu i interview na pokhan ka lo soi to agan wadi ka kalai chang te to in ka zai to wadi vela po mo chuan hei chong thei sai se ni lai vel achang to khan chuan ti khan hei kan lo hlei tling kan lo chang chho ze la chuanin cậu shen te khotlang te khan kan han zai chawa ka zai chan na ta ki kum li kum nga borvel ka ni chang dei to in ka zai to chuan favorite movie chuan in Titanic chu ni mai ke en reng pe Titanic hi mo mu nom ka ti lu tuk chuan skincare routine hi Nancy Skin Love te khanin skincare min pe ka chian te dang ka contestant pui te dang po khan pe thawa chuanin an skincare ka kamang ta an vit c serum ka manga chuanin in cream em min pe cheu mai body oil te mo tiang chuanin Christy Evan in min pe boka sunscreen engelo fashion angkha chuanin min chung hau chu kamang rongi bol chi nem rong hi ko bol na set to pa heta pe chuanin I icon ka tel ma pe ka chuanin in ti fel le rong bol ti ve kha chu ka kut ang kha ni deuh top ta ma se hetia icon kan han tel chawa kan boy nu hi chuanin rem hian kan bol chho to mop ta chuanin rong hi ko bol na sa ve ka rong ko bol chin I rong hi ko bol chin ani soi kwal du anga top dan ka thiam le don naw chu wang zon di khan ti mai ang in khwa hi eng district nge kan khwa hi icon achang hianin ka she ve chau ti te tian siang neu kha ke YouTube comment ate hian ka mu china chuan kan khwai Aizawl district ani ZMC omna Falcon pia loka son oma ZMC omna Falcon ania Falcon pia khanin mualung thu ania mualung thu zo khanin tachip ania tlang lampang kan bo awang le I kongpui hemi highway hi chuanin in so atam lutuk a om thawa ma se atam lutuk lawa wangin le khochung tak chu tachip khochung tak chu khi ta tlang chi pa ni dei wang hianin shelo pokha a om lo ka tishan lawa chuan mualung thu le aibok in kara a omani Aizawl district kan ni bok chuan
i chung ten eng tin nge an kau chin che ka chung te hianin boya lalboy ti hiamin kau tlang puya chu ni deuh mai chuan kima pi hi chuan kima min tia chuan boya pawh min ti tho chu min kau dan tlang pui ni chuan eng tika nge admission in hon don chu tuna kan dawr hi ani ka ringa Aries Boutique hi thak thing dam veng oma chuanin Dr. C Dau Thanga Building Valley View kongpui an hnuai chia ania chuanin kongkhar uk chunga han Aries Boutique ti lo in tal kwa meang chuan tlai chuan ania chuan admission hi nakuma January tha vela chang hianin kan hon le ka ringa chuanin ta chuan local vek ru admission te pawh hi a tau hran lawa sangkhat achanga sangkhat zanga inkar borvel te kan ti ve to mai theya sangkhat hian ti china chuan monthly fee hi sang thum ania chuan chu local veru chuan thlasari course ania chuan thlasari a kala thiam tok lo ve kala zirbel du e in ti chuan in nakal chhun zom thei boka chuan kum to pa show kan nei chin ani chuan certificate kan pe vek boka chuan tuna han KVI lampang nen government sarkar hnuai ang tur khanin kanin be ve dewa ti te ni in ka sia chuan pathian hla I duh ber pathian hla ka duh ber chu duh ber han ti tur ang kha ka nei shan pon ka shelo ama se acha tunaya kala chaka nal ka ti le kala sak kher lo apo moi ka lo ti ve le cha ka lo ti ve ka tan lalpa acha ani ti kha anal ka ti athu khan he antinge ka soyang min ne ve to ka ni so rau viau lo mai la chuan khang zong kha zo na karon li chua thei ho ani ta hei question ka chu awm ve nual ani chu mar chu hei question ni em lo te po kha om ta chuanin hei ho deuh ang chiang kha chu karon li chuak kher lo ta chuanin khang ho kha ni ta phot che chuan a le pe ka te po kan na ti zelanga chuan sia du dang in nei te ang te la omani chuanin next ate po kan la ti le zelanga chuanin ka channel hi lo subscribe ula khongai takin la chuanin video te mino share saka mino like saka mino comment sak chin turin ka som che u ani chuanin lom tu sei na tlem kan nei le lo ka nga Mizoram mi pui te kan fence te le midang fence ka chian te fence te po ni ang chu min du sak china I an chunga hian thin lung takin lom thu karon soya chuan an hming mal phei chuan soi doni la soi turan tam don tuk chuanin kan lom ani ti kha ka soi du a ke phei chu ka lom lut tuka chuanin kan kal le zel na tura po in mi support na te kan na mamo chho zel don ani ti kha kan soi du boka tin tun din mun kan thlen thei na LPS chung kwa pasoma te kan sharinga an chunga hianin lom tu choi mol hi kan ba a chuanin laudam cha ula lawen enkol chazel ra u ti ha kan cha du boka pasoma te chuanin kan fence te keima fence te big ni lo midang te po kan fence te tiang ka ngau zong po lawin enkol cha a laudama no shi zel turin du sakna sangber ka hlan chewa chuanin next video kan hule cheu don ya